August ni 14 2022 zan hian Iowa MSA ten combine inkhawm kan nei a, hei ti hianin tan hmain mipui kan la innghak khawm a, tichuan tunah chuanin mi kan la tam lo a ti hianin a awm chhun chhun te kan rawn ti lang kual. Zan hi engti maw ni ber dawn? E Pathian fak a Pathian biak inkhawm MSA Pathian biak inkhawm Vangpui kut anga khawtlang thil enge niang khatiang lampang ni loin chu chu Pathian biak leu leu inkhawm pangngai ang a ni chu. Tichuan hei midang te pawh an rawn kal pheuh pheuh tan tawh a. Chuanin zainah hianin ih Pastor Vanlalringa thusawi hi ka rawn ti lang deuh ber a, a chhan chu zain hian mi chi hrang hrang mi thuthiam tak tak leh zaithiam tak tak te an zai a, amaherawh chu ka hun neiin a tlin tawh loh vangin Sangsangi zai tawi te leh Pastor Vanlalringa Thusawi tha tak tawi te chiah ka rawn dah thei a ni. Zaina inkhawm te hi kan hlim tlang ngei mai a, Pathian kan fak za ho a, tu kohhran mah hian ka kohhran a ni lo ti lovin hlim tlang takin kan biak Pathian fakin lungrual taka kan han zai dial dial mai chu a nuam ngei mai. Alo kal ta hi oi ha engti kan ti tur hian sawi teh enge kan kan bak bo tuk kan vawi khat tina ni si kan kan president hian sawi fiah teh. Hei vawiini hi Iowa Branch MSA hminga inkhawm kan buatsaih dawn a ni tih kha chu chu ni ber mai hei kum danga kan tih ngai miah loh a nia hei kumin hi kan vawi khat na nia praise and worship te chuan zirna lampang pawimawh zet te Mizo tawng uar kum kan pum puan ang chiahin Mizo tawng lampang te thusawitu mi pathum kan ruat a chumi piah lam ramah Evan Run Ro Siama a rawn kal thei bawk a ani in thusawina tlem in neihsak dawn a ni tih kha E ka lawm lutuk aw ka mawi in mawi em ai in hming rawn sawi ve ve ru ru in hming tunga nangmah khan chu Rebecca le Lengkimi keimah hming chu Debra Hruaimawi Nu leh Mangorin tih tih ni hi hei. Fakna hla sain hlim takin amah chu i chawimawi ang u. A thu thianghlim kan chhiar tak te Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Tunah chuan mipui kan zavai dingin ro min relsak ang che tih a lo sang. Zofate lal nih a duh a, kan chungah roreltu nih a duh a. Chu chu hria apiangin an ngai pawimawh thin a. Chu chu hnam timawitu lo ni ta a ni. Amaherawh chu thenkhat ten hei hi an ngai pawimawh lo va, an ngaisang lo va, an tluksan a, an kalsan mek a. Pu Rokunga na hla khan ramhuai zawng zawng te pawhin min kiansan a tih mek laiin tunah ramhuai kan sen lut leh nasa tan tawh. Ramhuai te min ngam sawt leh em em tawh a ni kan hmuh tiau tawh kha. Min ngam tawh em em mai a, chu chuanin hnam nun a ti mualpho mai ni loin min ti chhe mek a ni. Chuvangin zaninah hian thil pahnih kan rawn thlur bik mai ang a, Zonun maw chanchin tha leh Zonun dan mawi tiin chi hnih tein ka rawn thlur bik mai dawn a ni. Tu Lalpa chungah kan lawm hle tur a ni. Kan tawng min humhalh saktu hi chanchin tha bawk hi a ni. Hei hi kan hre lo palh ang tih ka hlau thin a, Bible mina a lo neih tawh chuan tawng hi a bo zen zen tawh lo a ngaih a ni. Bible min an lo neih tawh chuan tunah phei chuan kan van nei hle a, keimahni ang tluk hnam te nau an tam teh reng nen Google Translate te kan nei a, a chhawr tangkai thiam tan chuan a tangkai khawp ang hei hi nasa takin lo chhawr rawh u. Chuan kan nunphung min chawisan sak tu a ni. Chanchin tha hi kan nunphung zawng zawng min chawisan tu a ni. Kan culture a lawm tiin tun hma kum 120 kal ta Mizo nunphung khan nung ila ei kan va han zahpui awm awm ve aw. Mizo nun dan dik tak chu kha chuan i ngei mai a. Mahse khatiang khan nun chi a ni tlat tawh lo a ni. Hren perek kan kai ang a, siam suak nen kan leng ang a. A va han ropui dawn lo ve, mahse Lalpan culture tharah amah nena inmilh min hlangkai zel zawk a nih hi. Chuvangin chan chanchin tha kan tih hi kan hnam tan chuan engkim a engkim a ni tih hi zanin a i hre thar leh bawk. Chanchin tha kan tih hi kan engkim a engkim a ni. Chuvangin Zofate tan chuan a khai khin tur awm lo khawp a hlu a ni. Hun ka hmang rei tawh lutuk em aw. Chuvangin chanchin tha hi international nun ze mawi bulpui a ni a kan ti phawt ang e. International nun ze mawi bulpui ni tu pawh piangthar chu khawiah pawh nun zia mawi thin. Tu pawh piangthar chu khawiah pawh nun zia mawi thin, Rome-ah pawh nun zia mawi ang, Juda ramah pawh nun zia mawi ang, America-ah pawh nun zia mawi ang a, Mizoramah pawh, Burma ramah pawh nun zia mawi ang. Tu pawh piangthar lo chu an culture-ina a chhawm nun ze mawi tak tak a nunah chhawm tlat mah se a zik a bul thin a, a nun zia mawi famkim ngai lo. Amen. Kan ti ve teh, ka tih ngai miah lo nia kha kha. Sap tih dan in zir ve tho te ni khan. Tu pawh piang thar lo chu an kal char chhawm nungin an nun ze mawi tak tak chhawm nung thin mahse a zing a bum thin a, a mawi tak tak ngai lo. Piang thar lo zo nun ze mawi ringawt nun chhuahpuitu chu sual haw lo mualpo hlau lek a ni mai dawn a, nun za mawi ber chian dawn lo a ni mai dawn a ni. Nai ti phal lo ang u. Mi tu pawh a piang thar a, zo nun zo nun ze mawi tak a nun chhuahpui hian a mawiin a va hlu teh reng em? Hei hi Facebook ah ka rawn la post ang. Chutianga nungte chungah chuan van mipui an lawm a, Zo mipuite kan lawm bawk a ni. A siamtu a chawimawi a, a hnam a chawimawi bawk a ni. Malsawm dawng tlak ngawih ngawih a ni a, a dawng ngei bawk ang. Lalpa pawhin amah ropuina a chang ngei ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khati tur kha a ni. Pen an peh vek an vipute kha. Mahse Kristian an lo nih khan an lo dah thin pen pen ve tawh lo. Chuan pakhat leh ah chuan zu in an bansan thin. Tunah in Kristian thalai in tih zu in in tam hle mai. Hei hi sim ngei ngei tur a ni. Kohhran upa zinga tel si tem zauh zauh thei phei hi chu. Hremhmunah pawh salai ber hi. chang mai ang tih ka hlau a ni. Te han ti hial teh ang ka thahnem ngaih luat a. Tak tak a nia, i hei hi kawp kem chi a ni hlawl lo. Kan pipute khanin Kristian an lo nih khan an lo bansan hmak a ni. Chuvang engah nge heng hi aw zalen taka kan tih thin a tha lo a ni. Chuvangin hei hi Zofa mipa te Kristian chhinchhiahna zel tur a ni. I chhinchhiah tlat ang u hei hi lumeh bek beh paih tichuan zu bansan hmiah tur a ni. Hei hi kan bansan ngei ngei dawn nia. Krista hmingin ang ngenin ka ngen cheu ni. Hei hi Zonun mawi tak a ni. Tlawmngaihna, Hei hi Mizo rohlukte zinga a ber ho a ni. Vawikhat chu Bible School kan kai naah ti hian mi pakhat hian min ti teh nawl a, ka rilruin a deuh khawp mai a. Mizo ho hi thil dangah chuan ngaihsanna cheu ka nei hran lo. Amaherawh chu in tlawmngaihna erawh hi chu ropui ka ti thlawt a ni, min ti min ti ringawt mai a, a tak taka ka tawn a nia. A lawmawm viau rual khan ka rilru erawh chuan a let lek a, marawh chu ka ngaihtuah vang vang a, aw mi dang te pawh hian hei hi chu min lo ngaihhutpui a ni maw tih kha ka rilru a rawn lang vang vang a ni. Chuvangin hei hi kan ngai lutuk a ni, rawn ti zung zung a ni aw. Aw thui deuh ka sawi tawh lo vang. Khu e, tunah mi thenkhat chuan intlawmngaihna hi a practice theih tawh lo, America phei chuan hmanna a awm tawh lo tih a tam mai, hmanna tur hi a la tam lutuk. Chungte chu khaw han ina len te, motor parking a biakin hnai ber chu tlat ei tlawm ngai lo mi zia a ni maw mi? Parking ah pawh thlasik lai phei chuan maw a hnai hnai kan inchuh a. Thenkhat te chu ram tui lei lo pak na lo pak chawt chawt lah bo lo kha kan sim tur a ni. Chuan thutna chungchangah ai upa ka enna chang te pawhin kan la hret kan hre tlem mah mah tawh. Tichuan appointment kalpui chungchangah te pawhin kan tlawm ngai tur a ni. Chuan puihbawm ngai te puih tur an la tam lutuk hengah hian kan tlawm ngai tur a ni. Thui zawk kan sawi hman tawh lo hei ka thiante ka hmai za em mai a. Min lo hrethiam hram dawn nia. Chuan sem sem dam dam ei bil thi thi, thufing te bung 11 chang 24 ah sem darh chu phun leh zual na a ni a, mamawh tawk a liam kawngpui chu tlak ran na a ni a ti. Chuvangin vawiinah hian hei hi keini tan hetah kan puar lutuk a, engmah insem insem dial dial pawh a ngai hle nen tumkua te kan tlei em em vek alawm kan ti a ni maithei a ni lo, lantir theihna a la tam em em. Na tha muapiang chuan mite hrilh duh lo a kawngpui mai loin chutiang na tha chu awm rawn lut rawh u ti zel ang u, i ti dial dial ang u. Na tha tih apiang hian kawngpui loin i inhrilh dial dial ang u. Thil thil thlawn pek emaw eng eng emaw sem tur, dawn tur a awm a nih pawh i inhrilh dial dial ang u, kawngpui mai lo ang u. Thil man tlawmawmna kan hria nih pawhin chutiang chu inhrilh dial dial zel ang u. Heng hi Zo nunze mawi tak a ni. Zote, rinawmna leh thianghlimna, hei hi Zo nun mawi zinga tha a ni a, tha em em. Bible chang pawh hi ka rawn chhiar tawh dawn lo, a rei dawn lutuk a. Chuvangin, hnam Mizote hi ka thlir vang vang a, hnam rinawm bera chhiar tur khawp chu kan ni lo na, mahse hnam rinawm ve tak chu kan lo ni tih hi ka hmuh dan a ni. Hnam rinawm ber tih chu a tih theih loh, keini an sap ten lo rinawm chiang mai a, kan khum lo. Chuvangin hnam rinawm ve tak chu kan ni tih hi ka sawi duh. Hengah hian pawimawh ka tih chu Pu Zonunpuia hian mahni chu min ti a, Pastor pa, Isua phatsana, Isua phatsana Israel rama Juda ka nia pem ta te ho case nge sang ang, dawt sawi avanga America rawn lut, Malaysia rawn lut ta ho hi a ti a. Chhan a har khawp mai, khawi nge khe sang zawk a inrin leh nang ni teh hi. He pawisa kan bek rawng chu chutiang a lo ni a ni mai thei e, tunah chuan i chhunzawm tawh lo vang u. I chhunzawm tawh lo vang u khawngaih takin. Chuvangin dawt sawi kan van tur a ni a, kei pawhin tunah hian ka inti thianghlim tulh tulh a ni. Ka rawn thlen hlim khan in la hriang a recommendation te pawh ka ziak a, green card pawh ka apply sak a. Dawt a ni tih hriat reng reng pawh nu leh pa nu ti thi tawk, pi ti thi tawk ka lo recommend miah miah cheu ni kha. In thinur kha ka hlau ve sia, tih lawm lo cheu ka hlau ve sia, tunah chuan ka duh lo tul tul dawn, green card pawh ka apply sak duh tawh lo a, I-130 tiang nupui kohna pawh ka ti duh tawh lo, chu ai zawk chuan ukil ah te ka hruai thin, chuan tawng pawh an mahni tawng ang chiah chiah ka let mai, intih thianghlim tul tul ka tum a ni kei pawh hi. E, mi pakhat phei chu a pa thi der lo kha Osio lai thawk a nia, a pa ti thi min rawn min recommend tir a, vawi thum tih thih na lai lo ni tawh a, kha ka chi lo lutuk maw? Kan bansan a ngai, ka ti tawh dawn lo reng reng hengah pawh hian kan fimkhur tulh tulh a ngai, i Lalpa thianghlimna kan pan tulh tulh a ngai, ṭhetfal chungchangah pawh kan fimkhur tur a ni, kan thianghlim tur a ni, kan hnathawhnaah pawh kan rinawm tur a ni, kan hnathawhnaah Mizote an rinawm tih mi kan sawi zel rawh che. Zofa te an rinawm a ni tih sawi zel rawh se. Demo in court ah chuan Burma ho Burma ho hi in luah pe tha ber in luah man pe tha ber record tunah kan break a ni. Chuvangin in luah zawn hian hmuh loh a hlauhawm lo keini tan kan hmu zel ang. Chu chu kan pek that rah a ni. Chuvangin kan thawhna pawh chuti chuan miin min hmu zel rawh se. I thianghlim tul tul ang u. Mizote Zofate thianghlim kan ngai nasa, zuk leh hmuamah te i thianghlim zel ang u. Hei, ka lawm em em chu Aizawl khawpui kan han kal a, a thianghlim em em mai te ka chhuan awm ve ni. Hmun thenkhatah paihna tha tawk lo a, bum nih khat bazar vel chuan awm a ni mai thei. A tlangpui chuan invawn dan a thianghlim em em. Barbarama pawh nasa takin kan ni, heng Falamah te pawh an en ula, in te pawh nawt fai mahni in chhe vel an ti thianghlim a chhuan awm. Rehmun kan khawpui ber mai kan han kal a maw? Beidawng thlak tak a ni a lo tawp lutuk a, hetiang chi te an ni a, chuvai heng kawngah te pawh kan thianghlim tulh tulh tur a ni a, kan rilru pawh i thianghlim tulh tulh rawh se, inthik in itsik kan chin te hi Lalpa zarin i bansan zel ang u, chuti chuan kan nunzia hi a lo mawi dawn a ni. Tawp ber atan chuan tlangkawmna kan nunpui theih dan tur te pakhatna. Chutianga zo nun mawi tak kan lo neih theihna tur chuan kan piang thak tur a ni. Pahnihna, thlarau hruaiin kan awm tur a ni. Pathumna, kan sawi zo nun ze mawi te hi kan ngaisangin kan ngaihlu tur a ni. Chungte chu Lalpa ropuina Krista mengin kan nun chhuahpui ngam tur a ni. Zahpui lovin kan chhuak em em tur a ni. Tawpberna ka hmanhmawh ta hle mai. Kan nunpui chuan Lalpa'n ropuina a chang ang. Tuna ka rawn sawi ang zawk zawk te kha Krista chawimawiin a awm ang. Keimahni mi fak kan hlawh ang. Kan hnam chawimawiin a awm ang. Chanchin tha chu hrilh danin a awm nghal a ni ang. Chutih hunah chuan Lalpa hian kan hnam ropuina a ti zual zel dawn nia. Thute Lalpa'n kan zat tan mal min sawmsak.